December ni thum, kan hotupa rawngbawlna a hlimna. Rinna intihsiakna tha chu bei la, chatuan nunna chu vuan rawh. Chumi chang tura koh i ni si a, hretu tam tak te mithmuhah tanna tha chu i tan tawh kha. Timothy thawnkhat bungruk chang 12. Eizawnna hna danga neih ve theih hauh loh nawmna dik tak chu sipai rinawm te tih thin dan anga kan chhandamna hotupa thupek te awia thahnem ngai taka tumruhnaah hian a awm a. Sipai rinawm thinlungah chuan Krista muanna chu a awm dawn a, a nghawng kawl bat a, Krista phurrit phurhpuinaah hian chawlhna chu a awm bawk. Inpekna nena rawngbâwl zui zelnaah hian thlarau chawlhna a awm tih nen hian inkalh angin a lang pawh a ni maithei e. Mahse a dik si a ni. Hlimna inhawng leh thuawih taka rawngbâwlna atanga neih a ni a. Chutah chuan keimahnia theihna awm zawng zawng te chu hotupa thupek zawm turin hlim, hrisel leh inlungrual tlangin an che dial dial thin. Krista sipaite hnena mawhphurhna pek chu a tam poh leh chhandamtu hmangaihna leh fakna a dawng nasa ting mai dawn a. Hnathawh hau tak leh khirh ber ber te hlen chhuahnaah hian zalenna a awm tih hriat a ni. Sipai mawhphurhna hlen tih awmzia chu hna thawk tihna a ni mai. Chu chu keini duhthlan ang te kher pawh a ni lo. Pawn lama remchan lohna te, harsatna leh fiahna te hi Isua sipaite chuan an beih zui reng a ngai. Thil tha lo te bakah kan mihring thinlungin a awn sa te dova beih zui reng tur a awm a ni. Kan rilrem zawng ber hna te chauh thlangin kan thawk tur a ni lo. Krista sipai a thununna hnuai a awm kan ni a, mahni hlimna um tur kan ni lo. Lalpa indona chu mipa takin kan do tur a ni. Hmelma hneh tur kan nei a, kan hneh loh chuan kan chakna zawng zawng min thunun sak vek mai ang. Keimahnia mahni duhzawng tihna hi a thih a ngai. Krista duhzawng chauh chu zawm tur a ni. Krista sipaite chuan harsatna-a chhelna te, mahni inphatna te neia kraws pu chungin hotupa hruaina kawng chu an zawh tur a ni. Mihring nih phung atanga tih harsa thil tam tak a awm ang a, a khirh hle thei bawk. He mahni intukluhna hi nei tur chuan Tumruh tak nih te, beih zui hram te a ngai thin. Rinna indona tha dova hnehna hlu tak kan chan chuan chatuan nunna chu kan chang dawn a ni.